ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole when hi February ni somni paruk sang ni somni panga ania tun tu ma chuan ka chanchin ti hi kan ron ti chuak tel zeu zeu chin to dona atak tak a thil thleng zirtir nei chasi angkha kan ron ti chuak chin dona ni heng hi try ti zong ani chuan comment section a khanin ingai dan te ilo soyanga ole tuna chuan ilo ngai thachanila ti chuan anma ni ziang ang hianin anma ni angin karon chher dona ni ti khan tu ma kan ron nei lokange ke hi khovela hian piang velo lo lo ila chatur van doina hi kapian pui ni ber hian ka shethin thingkang khote ve deu aizol hat vaksi lawa kania unau paruk zinga upaber ni turin le meiche chun ni turin kalau pianga tuna hian kumsom ni pasarina kapmang mek bok thuziak mi le thuthiam tak kanilawa kan soi pop popange ke hi meichar wangchi nui du ve tak mai mel fil fai deu antiang chi hi kania kangau shan lawa mani to ka thingtlang lama selian kania wangin ka theyang tok chuan na ka thok pein ka teima ve hle bok chenwal kum nuam ti tak mi kania min che chiang chuan mawtan hian min od ve thin ka kut te hi nulakuta chuan nolai ane ngai lo kum tluan hian a khiphak reng mai ani nutte lutuk kanilawa kalian lutuk shan lo bok khal thalamai chuan cherlam pol kanima ma zoka kanin sui chiam masak na chan po mino mit thapa ula kadu wangani lungdel lo na chu kan lo nula chho ve tana unau zinga upaber le meiche chun ti deka school hi kakal thui lo hlea class 8 ka pass ve trok ani kanule pa hi an upat ve to wangin lolama ka pui angai chin ba ka in lama ka naute ka pui angai china wangin school po ka bang ma em ani kapa hi pastor ni in afanu nei chun kani wange min khwa khir thin em a keila chian pol nuam ti han chwa harvel ti hi nuam ka ti zong tak ani chin boksia kanin mil lo chang tam chin khop mai hetia ka soi wang khan kholai mi dewa mo min lo ti ange thingtanga chuan hanlen wa chiam na tur hi awang ve a thenom vela chian koma ti vel hi ani deu ber khwal khwa vela zin phei chu aphal hian min phalo bur ti la ka soi swal om love tum kha chu kan khwa thalai hau chu in khel turin zin chhuana chance om hlo maya kan khwa hi alian lo ka ti to kha in dai lo ana ema ke nge po kapan kalmin phal lo ngam lutuk lawa phur em chuan kein siama ama ni tang chuan zan po kamu thei to lawa kapa in min zil reng ri le min kau ho reng ri om lawa ni khatlek om kha ka thlahel ngoi ni ber hian ka sha kamalam hun ka her dang boy don ti sheila chuan phur takin kein siam kher lawang ti chuan kan kalta 407 nunga chuan ka chan ten chuan kan theyang to ka in che in phur takin kan lona ka voi khazin chuana nia wangin nuam ka ti ema khovel hi ka thobo san ni mai hian ka sha thirim te hi atui bik riawin ka sha motor nunga chuan mai mi ching wangin thi alo tho hewa ka hip lut wanga nuam ka van ti chiang tak kan tumram chu kan thleng ta a avoi khatnan mi ina mi khwal kania puitling riawa in shat na hi kaneya atira ksoi tong khan mitai mave tak in chung chet vela na chuan thiam lo nei vak lo hi kani ka ti to kha ka thlen na in te po chuan mong sang min ti in min fak ve cham chi a fapatlang wal hleiting tak an nei wang te po aniang mau thatak ang mai chuan mit mei mu zeu pa chuan ka che tura in khela kan chuak ti lo chu ka chuak tam lo hle a an fapa chu aping dem han phwa sak ta mai ila minga tin ka lo soi zel to mai do ania minga hi khang hun lai khan kumsom pariat vel ania kanin rual viau bok amil chu atha tia han soi tur anilawa ma se apian nal na le asang thar mai chuan atilang pa ema naw mi pa pakhat nein anu le pa tenen an khosa ani chutia anin ber khera min nga chu wa nei ka intiril ru hle a anin hi thingtlang in abang tile achung rangwa lian lutuk lo hi ani a
room shan po an nei lo an pindana chuan khum pathum a oma ma se parda hi anzar maya an khumbul thewa chuan keini ero chu chaukalam in puilama chuan chhuata mutna phain kan mu thin thunga anina hian kan chan thumin kan thingti kha kan jeptel zeu ange minganu le pa hi lolama e zong ve tho anni a anni unaw ero school an nakal ve ve thung ani tu khachu in khel tur chuan fil lam chu kan pan le na na a final kan khel do na wangin tuk dang ai chuan chanana in mo phurna sang hle a khominga chhuak kan ni wangin no moi joy honge po kan tum hle a in khel thiam takmi ni lo maila kan thei top chu kan chwa ve tlang ti chu kan chevela tang chuan asiata minga po final kan khel nia chuan in khel en turin a local via ti chuan field chunga chuan kan tumpui tinen chuan kan in khel chho mop lai chuan tran ana deuh nge lelam polami pakhat chuan kangal chara tak mai chuan aron pet da chora kein rin man ma chuan ka tu chiang hle kalum pupa ka tra chhuaka ma se analu tukha ka trap theilo ka mi tuipo atla theilo ka nang deuh ten ka sia lo tlan khom supa minga po chu aron tlan ve ngala rang tak chuan field chunga tang chuan min ron pom chhuaka kangal kan en chu aduk lian ngal khop mai damduin lama min phur phei ngala pathian zara aru chu a khoi em lawa ma se kalhar sa katishi hle thung kan let le lokanga ka chian ti khan final khel an ngai awangin damduin lama min kalpui man lawa kan thlen in tlangwal minga chuan kalo boi pui mayang ati wangin akuta min da talo lo ani ti chuan damduin atang chuan min poho ti ila kan motor chuan lai ti lo chuan min pota chara Korean lo lar tir ani bok nen a romantic ria wa shat na kaneya ka kena po ka she chang to lo khiver ver chuan minga hnunga chuan kan be vela asang thasi nulatam takin kan dream pakhat zinga mi ataka ka tong ni ber hian ka sha kena nom ti ber pol te po kanita ve ang in kan thing chu tu ma an lo om lawa anu le pa hi lo lama na thok mi ka ti to kha in lama hian anom tamlem lo khop mai anawla school akal lai alo ni nen chuan kan pahni chuan kanom dun reka thingpui te min lum saka min duat vel khop mai amit menga tang chuan min nar lem lo ti ka sia ama tang to po in kan mit le mit hi ain tong zeu to thina chutia kan pahni cha omta chu kanin chut nai tiala kan che swal chu ani der mai karil ruwa kapa alo lang masabera kan che swal zo che akha in chhirna in ka khat ngala kami zia po ain thak ngal hloka amma a chungdu ve tak ni thin kha ka zia zwai ema pathian ne na ngaidam ka dil chara minga po hanbiak chun zoma handu chun zom na po ka nei to chuang lo in chhirna hlirin min bo a kallama thirim tui chek te kha holama chuan alum pupa thinrem tak hian min chheme moti mai tur hian atho ti hian ka sha a kapa miel momol mai chu ka hu phur lu tuk khan kong ti hi top theilo sela tlan reng mai te kha ka dua kan hon chak mai no moi chu hon mai la limna ka hon ve si lawa ka chan te nui rualin ka nui ve theilo an thom khan ka ngai to na boy ta ka tang chuan min kai har zo lawa ni ber motor rui chuan nam chuan ka ngoi ta renga kong top theilo na chu kan khwa po chu kan thleng ve ta a kazia ka thup na salutuka kapa in sha se min no chuak du hialang min no chuak se khonge ko mang ti ringot chu karil ruwa chuan a oma shillo chu ka thlang ta a ma se thani aliam chuan ka period talawa ril ruwa hlo thon na are don chawa hlo thon na dangin min nang leta a shiom ani lerol ve mai tan chuan sathachi ni lo nen ka che rok ni mai hian ka sha kan khwa hi kholian lem lo ti taka damduin aum ve lawa sub center hi kan dam lawa kan pan thin chu ani mai rai turang hian ka in swang to thiam lo ka swang to angam lo ti la adik ma zok han kai toy ta ila thathum aliam pon thi kala nei te chuang lawa thali ka nga ka thanga ka ngak le a keima danglam na te chia ma om lo thei thuri ro ka ei chak ve deu ani mai ma se thingtlanga om kan ni a thei hi chu kan ei na sa shima
in ril hlel na chang po ka shelo ma se ani to lo tiril ru chung chuan sub center chu kapan ve ro ya kalau rai tang nge a hemi chung chang ringot po hi zia fe tham ani a ma se thailang vek lo mai ila kapa chu a chap to pa naute pala kumtling lo ani ba ka school kal ve mai ani wangin mizo danin son man kanin hlan ta ringot kha ani a fapa mel tha mai apa anga pian fu deuh kaneya kachung te pon an tupan mo tang chuan an dil runa po adam ve tial tiala ma se kapa hian amu phak lawa kaziniro kadam chungin min khap to thung kum local zelin ka fapa po kum ngami ani ve to a school te kalin ma ason ve zela kapa hian phone kanei ve takmial po hi min phal saklawa kanu emo kapa phone hi ka khoi tom ve mai thin kopui nei lo na chuan internet vela mail du zong kalo nei ve a han biak ve don viau po hian engma akal thui theilo ashan pa a phone van nei ve miau lo hi chuan tum khat chu FBME min du ve deuh tu hi katonga engkim ka shil chungpon min pom a kepon chutyang mi katong chu van nei ka inti a avoi khatnan mangai ka nei ve ta a phone ka nei lo ti a hre chungpon min en da na dang chuang lo ka biak hun hi a ngak ve mai thina ma se atopa chuan ka chung te beng a thleng ve ta a ka bial pa ti khwa kha thingtang kholian ve tak an ni wangin ka pa mel hriat te po anom ve nge a ka bial pa chu fashani in apute a zuzwar bula khosa ani a kumno pangte in ama pon chu in ve thin nge ka pa pastor alo ni nen ka pa chuan mak pa tan chuan adu lo bur ani mai in ruk te po kan tum ve thina ma se min veng ne lutuk ka chung te hian phone po ka khoi an phal to lawa midang phone rim chang ka mu chuan kanin be mai thin rum khat azurui lungpam chu alawin khai hlum taringota ka van na tak soitur po ka shelawa chutia malampana ka shingnun ka man ve bek lai chuan kan khwa hian in hlo turin tangwal pathum hi an lo kala kan khwang te ve taka hi chuan mi khwal hi an langsar ngal thina ke chuak ngai lo ngai zong po nei hlei thelo phone po nei lo in leng la nei ngai lo omol ve top ta chuan mi khwal tangwal zinga pakhat chu chwa hi katum lo ve topa enge chan po ka shelo pasal neya kanin chung ka chwa sana midang nun dana nun kha ka chak ve ni ber hian ka sha tingtlang lama chuan in shat karinga tui connection ti vel hi om ve lawa tui khur hi kan choi mai thina tu khat chu kazing tui choi le mi khwal hau tui choi chu kanin mu fu hlawa tong du ve tak kani ka ti to kha kanin nel ngal emema chumi ni tang chuan tui khur kal le hun tur ten shilin kanin mu ve ta fawa hun teliam zelin Christmas kan nei le thuak to a kan tui tlan chin po a na te alo kang chatin tui po atling te nga angai china ke le kabial pa ti to mayang tan chuan thulomum ani jok ma ome tui kang ngak chuan lam chuan zanrei tak kheng tui khura chuan kanin kom china zan khat chu midang lakatang chuan in la shangin kanin kom falta a keila nu thloi lo ni to nen ani nei theina ani don chuan ti in kein phal zau khop mai kan che swal le ta a in chirna po ka nation chuang lo arem chang kan mu piangin kan mang dun ta fawa ani po an kholama Christmas mang turin a ho alo hun ta a ke phone nei ta lo chu a number hi ka chin chia ta topa arem chang phone ka mu piangin kanin be mai thina hun pui te liamin kum thar kan chuang khai ta a kom dan chu anuam lovin ka shitang khosik chu a re hlei theilawa thlasik wang aniang ti in kein hnem shama kabial pa tela an hnan chunzom mai thei si lawa ron kal le wat se ka ti a ron kal ti reng anei thei si lo kangai a nom sam lo phei chuan akianga om ka chak thina sin o tum kha chu ka chan ti phone atang chuan biak le ka tum chu a number reng biak lang thei nom talawa kamang angin karil ru anwam lo hle a phone ati chhia ni te ka ring ruma keila phone number nei talo chu ani tan chuan min shil ngei na hom lo ve bok nyang ti in kein hnem shama ka khosik are theilo wang chuan ka chung te chuan damdoin min pan pui ta a
thi chataka ka nei wangin rai hlo thon na ang kha chu ka nei lem lo ri ru thamwang tak chuan damduin khuma chuan kamuzana tes sang te nein ka dam theilo chan chu an zonga atopa chuan an muta doctor chuan min kauta a ka she thiam loin ka shil a hai hle a counselor ni om tak ma chuan ka thua thumal ka sha du lo ber pol HIV positive kani ti chu min shilta ani ka bialpa kha achanchin ka she zui lawa ka nun beidon dan tur po min sha thiam pui ka ring limna hi ka shing nuna hian a bet velo te po anyanga heti ema ka van doi chan hi ma se midoi zep tiangin ka nun nalak mai ka tum lawa ka fa patana thei chen dam ka tumani dam chan thatak ka nei zia ka in she thara ngai zong le pasal ti velin ka ril ruati bai to law tuna ka chanchin lo ngai thamek tu te a nula le tlangwali nomani chuan nupui pasal nei ma chu mi pat me chhia na manglo sham turin ka cha du cheuni keima anga inti swal velo nan nu le pa thu kha chhatakin lo oi ni ila ka shing nun manchak em kha ka mang ve tom si a ke zong ka van doi na hi keima siam liao wani a keima angin swal ve swang che ti in atop aron khar ani o kati zong kha zanina tan chuan ani a adut le ta na ti chwa du nei te in lo omani chuan comment section a khanin hemi YouTube channel group hi karon pin dona a link ka kha karon pin dona chuta tang chuanin phone number te po in nei theyanga thu thon du tan ka thon thei reng ani ti kha min lo shat sak ula chuan lo join vek turin ka som bok chi wani in zawa in hun man nuam mutui mang thale vek ule